Pathianin malsawm cheu rawh se. In zinga kan lo tel thei hi kan lawm hle mai. Kan inkhawmna bul velah in lo awm a nih chuan lo chhim ve ngei turin kan sawm a che. Nuam taka i awm theih nan theihtawp kan lo chhuah ngei ang tih kan tiam a che. Thil nuihzathlak deuh mai sawi hmasak ka duh a. Reporter pakhat hian hmun hrang hranga biak in te a tlawh kual a. North East lama va kalnaah chuan rangkachak rawnga siam telephone hi bangah an lo tar a. A bulah chuan phone hman man minute khatah cheng nuai khat tih hi an tar a. An pastor hnenah chuan awmzia a zawt ta. Pastor chuan, Vanram phone theihna a nih thu leh a man pek an inhuam chuan Pathian biak tlang theihna a nih thu a hrilh a. Biakin hrang hranga tlawh kualnaah chuan chutiang phone leh thuziak chu a hmu ta nual mai a. Texas khawpui a thleng a, an biakinah chuan phone chu a hmu leh ta a. Mahse phone hman man minute khatah cheng 25 tih hi an lo tar ve thung a. An pastor hnenah chuan engvanga ti tlawm bik nge an nih tih a zawt a. Pastor chuan, Texas ah i awm tawh a, chuvang chuan local call a ni tawh a, a tlawm tawh a ni, tiin a lo chhang a. Rilru leh tih tak zetin sawi rawh u le. Hei hi ka Bible a ni a, ka nihna anga sawi chu ka nihna a ni a, ka nei ni anga sawi chu ka nei a, ti thei anga min sawi chu ka ti thei a ni. Vawiinah hian Pathian thu zirtir ka ni dawn a, huaisen takin ka inpuang ang. Ka rilru a harh tha a, ka thinlung pawh a inhawng a, ka nun pangaiah ka let leh tawh lovang, Isua hmingin. Pathianin malsawm cheu rawh se. Vawiinah hian i rinna tih thu hi sawi ka duh a. Marka bunga ah khan hmeichhe pakhat, kum 12 chhung thiput tawh awm thu kan hmu a. Doctor tam tak te hnenah a inentir tawh a, a dam theih nan pawisa tam tak pawh a seng tawh a. Amaherawh chu damna hmu chuang lo a ni. Nikhat chu an khuaah chuan Isua a lo kal avangin mi an lo zi luih luih mai a, ke bai a tihdam thu te, mitdel a tihdam thu te, phar natna vei a tihdam thu te a lo hre ve tawh a. Chu chuan amah beiseina thar a rawn siamsak leh ta a. Midang tan pawh a tih theih chuan ka tan pawh a ti thei ang tiin a ngaihtuah. Nun hi a fair lo. Engvangin nge ka chungah hetiang hi a thlen bik tih te pawn a inngaihtuah thei a, beidawng takin a awm thei a ni. Mahse chutiang a awm duh lovin Isua bulah sawn va kal ila, a puan hmawr chauh pawh ka deh chuan tih damin ka awm ang a ti a ni. Buaina lian ber chu Isua kiang velah khan mi an tam em em a. A tan Isua va hnaih mai kha a harsa a ni. Thenkhat chu beidawngin an let leh mai thei a ni. Mahse he nu hi chu a beidawng ve duh lo. Mi tam tak karah chuan a va inzep ve a. A hma mi awmte kha va nekin Isua pan tum khan a bei nasa ve viau a ni. Mite pawn mak an lo ti mai thei. Amaherawh chu kha nu khan tum a nei a, a thil tih tumah khan a chiang em em bawk. Kum tam tak thisen a hloh tawh vang khan a chavin a chak lo tawh viau mai thei. Mahse mipui karah khan theihtawp chhuahin hma lam a pan ve zel a ni. Isua hnen ka thlen hunah chuan ka dam dawn tih ka inhria a ni. Damna ka chang dawn a ni. Ka tana tha turin thil a thleng ve tawh dawn a ni. Ka chau a, ka hah tawh bawk a. Mahse chhan chhuah ka ni dawn tih ka inhria a ni. A kal hram hram theihna chhan chu ngaihtuahna tha lam chiah a rilruah a dah vang a ni. Isua bula thlen dawn tepah phei kha chuan a chau tawh viau vang a, leiah a bawk vak tawh hial mai thei a ni. A hun takah chuan Isua puan hmawr chu a va dek hman a ni. Chutih lai tak chuan Isua'n a zirtirte hnenah, Tunge ka puan te dek kha? tiin a zawt a. A zirtirte chuan a hnenah, Mipuiin an nek huai huai che i hmu si a. Tunge min dek? Engtizia ti ngei nih le? an ti a. Mahse Isua chuan, Mi tam takin min nek a ni maithei. Amaherawh chu min dektu an awm ngei a ni. Ka chhung ata thil tih theihna chhuak thin chu a chhuak tih ka hria, a ti a. Damna chang dawn tih kha a ring a. An fate ah danglamna a thlen dawn a ni tih an ring a. Kawng thar a inhawng dawn tih an ring a ni. Isua chuan amah dektu chu hmuh tumin a en vel a. Hmeichhia chuan a chunga thil tihsak chu hriain hlau leh khu chungin a lo kal a, a hmaah a bawk khup a. A hnenah thu dik tak a hrilh ta vek a. Isua chuan a hnenah, Ka fanu. I rinna hi i dampui a ni e. Thlamuang takin kal la, i natna ata chu lo dam hlen tawh ang che, a ti a. Rinna pawimawh zia chu kan hre mai awm e. I nu leh pa ten an tawngtai sak che a, i thian ten thu tha an hrilh che a, in thenawm ten an lo tawiawm tha em em che pawh a ni thei, a tha vek. Amaherawh chu, rinna chauh hian thil tih theihna a keng tel a ni. Rinna i nei te, danglamna i beisei te, chhan chhuah ka ni dawn, damna a lo thleng mek tih ka hria. Ka tana mi tha tak tur ka tawng dawn tih ka hria. Pathianin bul a tan tawh chuan a tawp a thlenpui ang i tih tlat khan i rinna khan engkim siamtu hna a thawh tir thei a, a thil tih theihna hman chhuah duh tirtu a ni. Mipui tam tak zuitute zingah khan dam lo, natna nei te pawh an awm ve tho vang a, mamawh tam tak nei pawh an awm ang. Isua kha an vaw nek fu ve tho va, mahse an chungah engmah a thleng lem lo. Mahse kha nu kha chuan a vaw dek a ni. Isua nektu nge a dektu zawk i nih ve dawn? Isua beisei tlatna nen i nung ve em? I harsatna te aiin a lian zawk a, i natna te aiin a ropui zawk a, dotu che ai khan thil a ti thei zawk a ni tih hi i ring em? Nge nia, engmah a danglam dawn lo tia beidawn nghal tum i ni em? Pathian chu a kal kual mek a, thil tih theihna zawng zawng pawh a nei a ni. Chuvang chuan vaw nek ringawt lo la, vaw dek ngei ang che. I duhthusam te a thleng thei lo vang a, sumdawnna bul tan thei lovin i awm ang a, mi tha tak i tawng ve lo mai ang tih hlauhna nei suh. Hmeichhe thiput ang kha ni ve la, theihtawp chuan Isua dektu ni ve ang che. I rinna kha hmang chhuak rawh. A thleng ngei dawn a ni tih rinna nei ang che. Kha nu pawh khan hmachhawn tur tam tak a neih a hmachhawn avangin a chungah thil mak a thleng a ni. Isua kha a zirtir mi tlemte chauh khan lo zui ta se chuan awlsam takin midang tibuaitu awm lovin Isua kha a hmu thei mai dawn a ni. Amaherawh chu, chutiang ni lovin mipui tam tak karah harsa takin a va pan a ni. Mipui tam tak te khan duhthusam thleng thei lo a entir a. Engmah a tha thei dawn lo. I dam thei tawh lo vang. Ngawlveina kha i thlah thei dawn lo tia sawi thintu a entir bawk. Mipui tam tak te khan thiam thil i nei lo. I duhthusam thil i nei thei dawn lo tia kan laka thil tha lo hlir sawitu te a entir a ni. I theihna sang ber i lanchhuah tir dawn a nih chuan thil tam tak i hlenchhuah ve a ngai dawn a ni. A harsa lutuk. Tia beidawn san mai duhna leh thlarau chak lo tak nei tur i ni lo. Dan tumtu che ai khan tum ruhna i nei nasa zawk tur a ni. Tih tlukin i awm mai thei. Amaherawh chu i tho leh vat tur a ni. He ka lungawi lohna hian min dang thei lo vang. Ka tihsual tawh te, ka inchhirna te, ka inthiam lohna te hi ka inhnehtir dawn lo. Hun tha lo ka hmachhawn te, Ka chunga thil tha lo titute, min hnawltute, min phatsantute hi hmasawn thei loh nan ka hman phah dawn lo. Mipui tam tak awm mah se, ka kal tlang ve dawn a ni, ti ang che. Isua'n thil mak a thlentir thin dan chu mite chungah kut a nghat a, damna an lo chang mai thin a ni. Amaherawh chu hmeichhe thiput chungah kha chuan a kut a nghat ve lo va, a hmeichhia zawk khan Isua chungah kut a nghat ve thung a ni. Pathian chuan i chunga kut a nghah ve hun kher em mi i nghah? Lalpa, he buaina hi ka tan a lian lutuk. Engtikah nge min chinfel sak dawn? Ti lovin, ama chungah i kut nghat zawk ta che. A laka i harsatna tawhte avanga phun nawi mai lovin, Lalpa, ka duhzawng anga thil a thlen dawn avangin ka lawm e. Min tichhe tura hmanrua awm zawng zawng ten awmzia an neih dawn lo avangin ka lawm e. Lalpa, i mite tana hnehna chan tur i dah avangin ka lawm e. Kalna tur kawng hmu lo mah ila, kawng min kawhhmuh dawn avangin ka lawm e, i tih khan Pathian chungah kut i nghat tihna a ni. I rinna khan damna a thlen tir thei a ni. I rinna khan Pathian chu thil ropui tak tak a tih tir thei a ni. Tirhkohte thil tih bung 14 ah khan Tirhkoh Paula chuan mipuite kha zirtirna a lo pe a. Mipui zingah chuan mi pakhat ke zeng awm ve hi a hmu a. A pian tir atanga ke bai a ni a. Ke in a kal ngai lo. Changkuana ah khan. Paula chuan ani chu a en reng a, damna turin rinna a nei tih a hria a tih kan hmu a. Kha pa kha mipui zingah Paula thusawi ngaithlain a lo thu ve a, a hmelah khan Pathian beiseina nasa tak a lo lang chhuak a ni ngei ang a. Paula pawh khan a hmelah khan thil tha thlen Paula pawh khan a hmelah khan thil tha thlen a beiseina kha a hmu ve a ni maithei. Paula chuan aw ring takin, I ke in ding nghal rawh, a ti a. Tin ani chu a zuang tho va, ke in a kal ta a. Kha pa ang chiah khan thil tha thlen beiseina nen kan nung tlat tur a ni. Ni e, harsatna hrang hrang kan hmachhawn tawh a, hlim lohna chhan tur tam tak pawh kan nei ang. Mahse heng thil te hi Pathian hnathawh dal tirtu atan hmang suh. I hma hunah thil tha tam tak thleng tur a awm avangin lungdamin i la awm a ni. I rinna ka hmuh theiin a awm em? Miten hmasawn duhna thinlung i nei tih kha an hre thei em? A thleng tur ang tein i tawng thin em? Thleng tur ang tein i ngaihtuah thin em? Thleng tur angin i beisei thin em? Pathian chu a kal mek a, mahse awmzia a nei lo vang. Hun tha ka nei ve ngai lo. Hetianga ka awmna hi a rei tawh lutuk. Engmah a danglam lo vang i tih tlat chuan Pathian chu i nek ringawt anga i dek dawn lo tihna a ni. Pathian chu damna, zalenna, malsawmna dawn i inpeih tawh zia hmuh tir rawh. Vawiinah hian a thleng thei a ni tih beiseina nei ang che. Tun karah hian i mihring duhthusam tak i tawng thei. Tun thlaah hian i taksa hriselna in hma a sawn thei. Kumin hi dinhmun sang zawka i dinna, hun tha i neihna, engkima awmna tur hmun dik taka a awmna kum a ni thei. Pathian thutiamte chu ring la, a thlen dik hun a la awm ngei ngei bawk ang. Ente mahse Joel, ka beisei reng a, engmah thleng ve lo. In ti mai thei. Mahse ring tlat la. A thleng ngei dawn tih ka chiang a ni. Beiseina nen i nun a, i hmelah te, i chetzia te, i tawng danah te pawh rinna i neihzia a lan chuan nangmah Pathian mit chu a fu chat mai dawn a ni. Pathian chu ka kiangah a awm reng a, a kut phah chungah kan awm reng a, amaherawh chu kan rinna hi a ngaihven ber zawk a ni. Rinna tel lo chuan Pathian tih lawm hi a harsa a ni. A awmzia chu, thu awi tak ni chunga nungchang tha vak lo nei i nih chuan Pathian a lawm dawn lo a ni. Midangte hnena thil pek te pe a, retheite hnena eitur pek te hi a pawimawh lutuk, kan ti ngei tur pawh a ni. Amaherawh chu, mahni a i thlen phak thei lo tur pawh thleng phak thei lo anga i inngaih a, harsatna te a inher danglam thei a ni tih i rin lova, Pathian hnena lawmthu sawina chang te i hriat loh chuan i rinna kha i hmang chhuak lo tihna a ni. Pathianin nangmah a thil dah chu i chawh thawh ve a ngai a ni. A kal mek a, i awmna ngaia awm reng chunga ka ngawlveina hi hneh theih ka duh ngawt mai, ka duhthusam te thlen dik tir theih ka duh ngawt mai tia en liam mai lovin theihtawp chhuahin amah chu vaw dek ve ta che. Lalpa, mihring ten an khar thei loh tur kawng min hawn sak avangin ka lawm e. Mahnia kal thei lohna hmunah te min hruai avangin ka lawm e. Lalpa, damna lo thleng dawn a ni tih ka ring e. Zalenna lo thleng dawn a ni tih ka ring e. Ka tana mi tha tak tur ka tawng dawn tih ka ring e. Hausakna ka nei dawn tih ka ring e. Vawiinah chuan hetiang rinna hmang hian Pathian kan dek thei a ni. Pathian hnathawh hun ka nghak mek e, i ti maw? Pathian chuan nangmah kha a nghak mek zawk che a ni mai thei asin. Hmeichhe thiput pawh kha Isua'n a chungah kut a nghah hun kher a nghak lo va. Amah zawkin Isua chungah a kut a va nghat zawk a ni. Pathian chuan engkim hi a ruahman fel vek a ni. Rinna hi tuna kan neih tur a ni. Rinna chu tun hunah hian a awm reng a ni. Tunah hian i duh angin thil a inthlak danglam lo mai thei. Kan zavai hian nghah hun lai kan nei vek a. Mahse chutih lai pawh chuan kan rinna hi a che reng tur a ni. Lalpa, kar lehah emaw, thla lehah emaw, nakumah emaw ni lovin, vawiinah hian i thatna dawn ka inbeisei a ni. Tia beiseina neih hi ngaiah kan neih tur a ni. Tun hunah hian cheng rawh. Vawiinah hian a thleng thei a ni tih rinna nen nung ang che. Kum tam tak chhung chu kan rawngbawlna hmasawn thei dan tur hi ka ngaihtuah ve thin a. Tih tur tam tak te ka hrilh thin bawk cheu a ni. Lalpa, ka thil dawn tur chu kawngah a awm mek tih ka hria. Ka tih thei loh tur thil tam tak min tihsak avangin ka lawm e, tiin nitin ka tawngtai thin bawk a. Thil thleng tur awm ang engmah chu awm lo va, amaherawh chu tuktin Pathian thatna ka dawn tur ka zawng thin a. Engtik hunah pawh a thleng thei a ni tih beiseina nen ka nung thin. Thla tam tak, kum tam tak chhung chhanna dawng lovin ka awm a ni. Ka thil dil kha ka duh tak zet em? Hmeichhe thi put pawh kha kum 12 chhung a lo nghak tawh a, a duh em avangin mipui tam tak karah a va inzep ve a ni. Mi tam tak, a hmel hriat te, a chhungte ngei pawn kal duh suh, i intihah mai mai, awmzia awm lovang, tiin an lo sawisel sak ve mai thei. Amaherawhchu kha nu kha chuan tawp san leh mai tur atan chuan ka phal lo. Ka kal thui tawh lutuk, ka chau tawh a, ka hah tawh a ni. Mahse Isua hnen chu ka pan tho dawn a ni, tia a chhan ka ring. Pathian chuan i tih theih tawk i ti lai kha a hmu a, beisei tur awm loh lai pawh i beiseina te, i chak loh lai pawh lawmthu i hrilh thinna te, nuam lo ti chung chung pawh rinna nena ke i pen tlatna ah te khan Pathian chuan i theihna aia thui a, kal thei turin chakna a pe dawn che a ni. Mahni a i tih theih loh kha a tihsak dawn che a ni. Nitin ka tawngtai a, lawmthu ka sawi a, beiseina pawh ka la nei reng a ni. Tichuan kar hmasa thawh tan ni khan kum thum chhung ka lo nghah tawh chu ka dawng ta a, ka lawm em em a. A tuk thawh leh ni ah pawh ka thil beisei ruk thin chu a lo thleng leh a ni. Ka sawi thiam dan ber chuan Pathian duhsakna a rawn inkap chhuak mawlh mawlh ang hi a ni. Chu chu Pathian awm dan a ni. Rinna i din ngheh tlat a, chhinchhiahna i hmuh loh lai pawha lawmthu i hrilh tlat chuan thawk leh khatah thil tam tak a tihsak che ang a, a lo thleng dawn a ni tih pawh i hriat loh te thlengin a rawn ṭhawng thut che ang a, i rin phak bak ai nasa in a thlen tir bawk ang. Pathian chuan kan lu tihai muai muai thei khawpin thil a thlen tir thei a ni. Nasa takin i ṭawngṭai a, i beisei a, rei tak i lo nghak tawh pawh a ni thei e. Beiseina neiin lo awm reng rawh, a lo thleng ṭep tawh a nia. I rin aiin i hnaih tawh ang. A lan dan aia hmain a rawn thleng ang. Hmasawnna, engmah i hmu lova, engkim a ngai ang vekin i hmu pawh a ni maithei. Mahse lo inring rawh. Pathian chuan i rin lo leh beisei loh thil tam tak pek tur che a nei a ni. Pathian chu pangai anga kan ngaih, muangchanga tha chho zel tura kan ngaih ang hian a che ngai lo. A lo thleng dawn a ni tih pawh i hriat loh laiin thawk leh khatah a rawn thlen tir thut thin a ni. A chhan chu maw? Nitin, kartin i vaw deh thin avang te, i beisei vang te, lawmthu i hrilh thin vang te, thleng tur anga i sawi thin vang te a ni. I rinna khan a ti famkim dawn che a ni. I rinna khan ngawlveina a hneh dir dawn che a ni. I rinna khan leibatna atangin a hruai chhuak dawn che a ni. I rinna khan Pathianin thleng tura a tihna hmun che a hruai thleng dawn che a ni. Nu pakhat, a ke lam harsatna nei nen kan inbia a. A tihrawl leh tha ten natna nasa tak an pek thu a sawi a, a hnuah phei chuan a kal thei loh phah hial a ni. Doctor te chuan a na chhawkna tur damdawi chiah an chawh thei a ni. Thla tam tak chhung chu hna a thawk thei lo va, a ding thei lo va, inah a inkhung tawp mai a, ke in a kal leh theng em tih pawh a hre lo a ni. Inrini tlai khat chu kan inkhawmna programme hi online in a lo en fuh ve a. A tawpa inhlanna kan siam thin avangin a pasal kha an sitting room ah chuan a ding chhuak mai a, a nupui chuan mak a ti hle mai a. An pa chuan, Duh tak, ka rualin lo ding chhuak ve ta che, a ti a. An nu chu a rilru a buai deuh nak a. Enge sawi awmzia? Ka ding thei lo tih i hriat kha, a ti a. An pa chuan, I thei alawm, tih pahin a kut a vuan a, a kai tho ta a. Tichuan kan tawngtaina an lo ngaithla a, ka rin dan chuan khatia na ti chung chunga a rawn ding chhuak, pasalte vawn ngai, rinna nena ke pen duhna a neih kha Pathianin a lo hmu a nih ka ring. He ni hi chhinchhiah rawh u, hnehna kan chan ni tur a ni, tia ka sawi kha. A thinlungah Pathianin chi angin a tuhsak a, ni thar duhawm tak a hmang dawn a ni tih a ring a. Thuthlenga a thu leh chu a ke ruh te, a tha te leh a tihrawl che vel chu a hre thei a. A sawi leh dan phei chuan, Ka sawi fiah thiam lo, thil dangdai tak a thleng a ni, a ti. A keah te chuan chakna a rawn awm leh a, vawi leh khatah a na zawng zawng chu a reh hmak mai a ni. A pasal chuan a lo muthilh san tawh a, ani pawh a thutna atang chuan a tho va, bedroom lamah a kal phei ve ta. A tuk zingah chuan an chunga thil thleng chu mak an ti em em a. Biakina inkhawm turin an kal nghal bawk a. Joel, eng thil nge thleng ka hre lo va, mahse kha mizan atang khan pangngai takin ka kal leh thei tawh a ni, a ti. Enge thleng le? A rinna khan damna famkim a pe a ni. Hmeichhe thiputin mipui kara Isua pan a tum ang khan, Pathianin a rinna i hmang chhuak a hmuh khan, a mit i la nghal thin a ni. Kha khan a thil tih theihna a hman chhuah tir thin a ni. Kha nu pawh kha beidawng taka awmin, a pasal hnenah pawh, Ka ding thei lo va, chuvang chuan min tibuai suh. Ti tlat se chuan a rinna kha a hmang chhuak lo vang a, damna a chang dawn lo a ni. Pathian chuan i rinna kha a hmu thei em? Dam ka duh, zalen ka duh, hmasawn ka duh i ti thin em? Marka bung sawmah khan Bartimaia chanchin kan hmu a, ani chu kut dawm mitdel, kawng sira lo thu a ni. Isua khan Jeriko chhuahsan a tum tawh a, Nazareth Isua a ni tih a hriat veleh, Isu, Davida fapa mi khawngaih rawh, tiin a au ta a. Isua kha Davida fapa ni lovin, Josefa fapa a ni. Engvangin nge Davida fapa tia a auhna chhan? Mesia a ni tih a hriat vang a ni. Khami chang hma lamah khan sakhaw hotute khan tunge a nih an hre lo va. A lem emaw an ti a, an it sik a, an haw em em a ni. Thil mak deuh mai chu, mitdel khua pawh hmu lo khan Isua kha Mesia a nih thu a hre hmasa ber a ni. Isu Davida fapa tia a au khan, Mesia, tidamtu, chhanchhuaktu, Pathian chung nung ber a tihna a ni. Isua chu a ding ta a, a ngaihtuahnaah chuan, A tawpah chuan min hretu a awm ta. Ka thil tih theih zia hretu a ni. Ka thatna dawn beiseitu a ni. Tih hi a awm ka ring a ni. Mi tam takin Bartimaia kha ngawi turin an ha va. Ngawi rawh, i bengchheng, i ti lungawi lo zo dawn, an ti a. Chutiang chiah chuan mi tam takin thil mak i dawn theih loh nan ngawi turin an ti ve dawn che a ni. I dam thei lohna thu te, ngawlveina i hneh thei loh chhan te, mi tha tak i tawn thei loh chhan te an hrilh ang che. Hetiang thil an sawina chhan chu nangmah a Pathian thil dah kha an hriat loh vang a ni. I thu hriat ang te an hre ve thei lo. A tha lo zawnga thil an hrilh che avang khan beidawnna i lo nei mai thei. Mahse, He ngawlveina hi i tawpna tur a ni lo. Hei ai hian i tha zawk. Tlachham a awm kha Pathianin i awmna tura a tih a ni lo. I tan hausakna a rawn thlen tir dawn a ni. Depression nei te, manganna nei te hi i nihna a ni lo. Zalenna hlimna hmasawnna i nei dawn tia a lo fuihna che kha i hre thei dawn a ni. Pathian chuan i thlarau hnenah khan duhthusam te, a thutiam te, i nih tur ang te a rawn sawi dawn a ni. Mahse hmelma pa chuan khatiang aw kha paih chhuah tumin theihtawp a chhuah dawn a ni. Aw dangte chu ring hle mah sela, Pathianin i thlarau hnena a hrilh ruk kha theihnghilh suh ang che. Pathian chuan kan thinlung duhzawng pek min tiam a ni. Pathian chuan a thutiam te. I tana ruahmanna a neih te a hrilh thin che a, amaherawh chu thleng thei lo tur ang leh hla taka awm angin i ngai mai thei. Mahse Pathianin a sawi tawh chu a thleng dik dawn a, i nuna ruahmanna i neih aiin a ruahmanna che chu a tha zawk a ni. Mite chuan Bartimaia tlin lohna te, a pawimawh lohna te chauh kha an en a, kut dawm mitdel mai a nih avang khan an ngaihsak duh lo a ni. Ngawi tura an hauh veleh. Davida fapa, mi khawngaih rawh, tiin a au zual sauh a. Isua'n a aw hriat veleh a ding a, amah chu han ko teh u a ti a. Chang sawm ngahnaah khan Bartimaia chuan a puan a paih a tih kan hmu a ni. Hei hi a pawimawh em em a ni. A chhan chu ka tih hun lai khan rualban lo nei te khan sawrkar hnen atangin puan an dawng thin a. Chu chuan kut dawh theihna chanvo a pe a ni. Kut dawh puan kha an tan thil hlu tak a ni a, an eizawnna ve ber a ni. Kawng lehlamah chuan kut dawh nihna petu a ni bawk. Police officer te, fireman te, doctor te chu an uniform an hak a zirin an nihna kan hre thin. Chutiang chiah chuan kut dawh puan khan khawi hmunah pawh kal se, kut dawh a nihzia a ti lang a. Mi pangngai aia hnuai deuha awm an nihzia ti langtu a ni. Tin kha puan khan mahni inkhawngaih theihna te, depression neih phalna te, mahni inlainatna neih phalna te a pe a ni. Isuan, Lo kal rawh, a tih veleh Bartimaia'n a tih hmasak ber chu a puan a paithlak kha a ni. Ni thar a ni a, mahni inkhawngaihna hun hman ka peih tawh lo. Rualban lo nihna neih hi ka duh tawh lo va, kut dawh ka duh tawh lo va. He puan hi ka mamawh tawh lo a ni. Tiin a thil ngaihtuah thin dan kha a thlak tawh a, a tuartu ni lovin hnehtu zawk ka ni. Pathian chu Lalthutthlengah a thu a, heng buaina ai te hian a lian zawk a ni. Tiin a chhuan lam neih thin zawng zawng te chu a dah bo ta a ni. Engtik lai pawh mi aia hniam a awm anga i inngaih a, hmasawn thei lo anga i inngaih a, chhuan lam i siam reng chuan i awmna hmunah khan i tang reng mai ang. Mi engzatin nge kut dawh puan kha bat ve ang i maw? Joel, ka pan lai nun a tha vak lo va, hetia ka awm hian chhan tha tak a nei a ni. Ka hmangaih tan ka chan a, natna ka nei a, chuvang chuan khakna thinlung ka pu reng a, ka hlim ve thei lo a ni, tiin chhuan lam hrang hrang kan siam thin. Damna i chan tak tak hmain i kut dawhna puan kha i paihthlak a ngai a ni. Mahni inkhawngaihna tur chhan hrang hrang kan nei vek a ni. Mi zawng zawng tihnat kan ni tawh a, tihsual kan nei vek tawh a, lungawi lohna kan nei vek tawh a ni. Chuvang chuan chhuan lam siam hi bansan tawh rawh. I chunga thil thleng kha a tha lo mai thei. Mahse Pathian chu a tha a ni. Dikna Pathian a ni a. I tana tha lo tur chu ni se chuan a thlen tir hauh lo vang. Induhsakna te, inhmangaihna te, ngil neihna neih te hi a tha a. Mahse miten mahni inkhawngaih nana an hman theih tur chhuan lam pek hi chu a tha lo a ni. I chunga thil thleng kha a that loh vang emaw, natna i tawrh vang ni lovin, Vut aia pangpar mawi tak i hmuh theihna daltu, damna, thiamchanna leh hmasawnna daltu a nih theih vang a ni. Pathian chuan hmelma pa hi thungrulh ve a duh a, mi tha tak ni turin a duh che a ni. Chuvang chuan, mahni inkhawngaih puan kha phelh tawh rawh, natna puan te, lungawi lohna puan te kha phelh tawh rawh. Chhuan lam i siam reng a, kut dawh puan i sin reng chuan engtikah mah i tum ram i thleng thei dawn lo. Chhuan lam tur i zawn reng chuan Pathianin i tana a dah that thil tam tak te kha i nei thei dawn lo a ni. Bartimaian a puan a phelh khan a eizawnna a kalsan mai a ni lova, a hun kal tawh thil tha lo thleng tawh zawng zawng te kha a kalsan a ni. Thil tha lo, hun tha lo a tawn zawng zawng te kha a kalsan a ni. I nihna tur dik tak, Pathianin a siam chhan ang ngei che thleng phak tur chuan thil tam tak i kalsan a ngai dawn a ni. Khakna te, nungchang tha lo te, inremsiamna tha lo te i kalsan a ngai a ni. Isua'n Bartimaia kha a bula kal tura a tih khan a hmu thei lo na chu a thuhriat hmang khan Isua awmna lam chu a pan a ni. Damna i la hmu lo a nih pawn i thuhriat hmang khan kal rawh. A vuakna vual te a tihdam kan ni. Sum lamah te, hnathawhnaah te hmasawnna i hmu lo a nih pawn i thuhriat hmang khan kal rawh. A puktu ni lovin a puk tirtu ka ni ang. I faten kawng dik lo an zawh a, hmasawnna i hmu lo a nih pawn kei leh ka chhungte chuan Lalpa rawng chauh kan bawl dawn. Hmu thei a kal lovin rinna in kan kal zawk si a. Isua'n Bartimaia hnenah, I chungah engtia ka tih nge i duh? tia a zawh khan, ani chuan, Rabboni, hmuh theih ka duh, a ti a. Isua'n, Kal tawh rawh, i rinna hi i dampui a ni e, a ti a. Tichuan a hmu thei ta nghal a. Pathian chuan Bartimaia hnena a sawi ang chiah khan kan hnenah pawh a sawi ve a ni. I rinna khan thil a her danglam dawn a ni. I rinna khan kawng thar a hawng dawn a ni. I rinna khan duhsakna a dawn tir dawn che a ni. I rin aiin a lo thleng hma bawk ang. Beisei reng rawh. Lo thleng thuai tur angin sawi rawh. Nitin Pathian thatna dawn tur zawng thin rawh. I kiangah a lo kal mek a. Va nek ringawt lo la. I ban phar chhuak la. Khawih kher ang che. Hetianga i ti nih chuan Bartimaia ang khan i rinna chuan i thlen tir thei loh thil tam tak a thlen tir dawn a ni. Pathian chuan kawng thar a hawnsak dawn che a, thil theih loh tam tak a her danglam dawn a, i duhthusam zawng zawng te a tihhlawhtlin sak dawn che a ni. Isua hmingin. Amen.